Olha pasain video min lo thir sak tu song song tet sipai karan bu chewa tuntum kan video on Facebook monetization atana thil poi mo de pakhat soi kan soi dona lung deng kan lo ngai thanga ti ve thei tho ko kan lo tum don nia mitam tak chon kan hriat to sa ni mai thea mora chu thil hi jong jong hi hriat vek thei bik lawa chu kan la helo ko mi anga mazat kan om karinga chung tena kong khat tala kan lo lok wi thei be sein kan ron soi de don ni le tuna kan soi tu chu collaboration invite chung chang ni a collaboration invite hi enge atang kai na enge atuna kan ti mai thea chu kan soi tu lai po ani don ni kan Facebook page le kan account dashboard akan professional dashboard akan collaboration invite oma mitam tak chon kan muksin in karinga tam tak chon mulam lo kon kan thai yam mai ve thei boka pon is collaboration invite ti omzia kha kan share poi mo masa collaboration invite kan ti chon mi te post in trom siam tura mi te vaso ma kha ani maya chu eng ti ti tur nge chu eng ti nge kan ti eng lo na ti kha kan sei don ani collaboration invite kan ti chon tu emo kha iwa invite thei ta chu chon lo exception thil enga moi lo post ta zau zo ka mi te nan mu tu avio tam theng ber i duang chi a khan han mang tang kai don chin te collaboration invite mang khan tu emo wa invite ta la chu alo accept chuan lok na chi thum ni hu thaya pakhat na chuan iwa invite nen khan post in trom to awangin kha post kha in post ve ve anga lo ni ta chu in rich kha ati sang don ta ani kan rich kha ti sang thei ta ni ei thil kan han post rich sang kan ti chon aviu tu tam engagement ti sang comment like share te ti sang thei kha ni eng tin ya ti sang thei kan ti chon te kin nan gain followers sing khat kalo nei ta kan invite kan sing khat bok lo nei ta sela kan post view lo mu ma sa tu pol sam ta kalo hu thei ta viewers sing ni an ni ta ti na ni amani mi mal ringo ta kan post ai ka chon ale ti na pung ta ti nan chu kan thil post mu the ka mu tu le clear tu an tam na na chon comment like share lo ko ka lo tam ta kha khan rit satisanga engagement a ko min ti thang boka kha lo na pakhat na ni ta sela tin na pani na chuan kan thil post rang hi le lama chuan ke mani follower te ba ka ke mani area deu tin ba ki chu athang nu lo wa chu wangin mi tam takin kan thil post ka an mu thei lo wa mi tam takin mu tura kan du chon kan post ka kan bu sangai thina chu chon poisa choi ngai thina bus na man po atlem bok thin lo wa amaro chu katia collaboration invite ti mama kan wa post ka chu abus na man te po tombi ka discount thata kom thina chu lo na pani na ni le ta sela tin na patum na chon follower thanjel na ta na poi mo ai follower kan mo thewa gu thong thang in jong thina khatiang te chiam ngai lo khan le lama ka wa in ke min invite ke min follow tu le ka wa invite follow tu te khan inang vek thar lo wa follower in ang lo kara kan ka follower te khan ka wa invite kha a profile jong jong an muin an thei ta chu chon ani tan po tan follower than na chan sa siamatin ke ka followers te point ka wa invite ate profile ang kiman muin an en thei ta chu chon an mani tan po follower than na chance ka siamani chan tu invite kar lo ko hian mi tam tak tu kan post kan mu le kan du jong te kan post fu chon kan follow ve mai thina tin monetization khoi thok thei chu tam tak chon notification alo lang te min follow tu kan hriat chiana te khachu kan follow back mai thin boka bang kan follower than na tan po kan poi mo emani ti ka kan hriat a thau me chon ati dana kha mi tam tak chon kan la login karinga screen recording kan chum zamanga screen recording ati dana kha ram tilang chho dona chu deng kan lo enanga lo lok pui ve thok kan tum don nya phone is mas saberatan chon kan Facebook account kan hong thong ha collaboration invite ka om shim kan en potang dashboard kan enanga dashboard kan ena chuan hei kanan scroll chauta noya tools support setting ro ta tools a hian kan click kan chuan kan scroll chaw lenga khoanga om la hei ha ta hi content huang chung a hian hei playlist inspiration hub voice translation calendar upload video content collaboration alo om ta he ta he noi ber tak tu hi manage your collaborative posts and pending invitation about kita kan click hong chinang ang phone is share collaboration invite na tu kan post kan siam thei ta create hi kan click thei ta ti hian amaro chu eta hian reels alu thina wangin reels atang he chang collaboration invite kha mi tam jok in kan send thei don lo wa
chuwangin kami invite kan na turatan ka ton olkam dara si post atangin si kan post public post atang kan reels ni lo thalak te mo engam article te pon yang chu khang teng ka tekin nan engam kan lo post don ta ti hian thu ka lo jiak ta te khet nan ti hian ka post don ta next ka lo ta chuan hei ta hi post donin engam setting on tu ka lo ta noi berat .2 hi collaboration invite collaborator ti ta ni collaborator kan va collapse tur ten kan va invite the na tur khang ta he invite collaborator ti hei kan click kanga lekin nan hei kalau invite to pakhat om ta hei kalau dal mangai ti kalau invite to ta chuan hemi ni lo midang ka invite tu ne chunga search engine a hian kan click kanga ta hian search ti hian kan du jong hing kha kan va invite du atak te profile name tik tak kan churu tang thanga te ken nan lo churu te kan du jong ni chuan ka kan du tak kan va churu tanga chuan hei thanga ti kha mi chi sang thanga ti ning pu kan lom ta eta kan va du tak kha tan eta sira box te hian kan click kanga kan som tur kha te ken nan hei ti hian kan va click ta just dana hang kan chuan kan post ka kan post ani maro chu kan post wall kan kha invite ka kan va som ate hna kan alut ngal don ta notification an lo to mai don kan ti to ka chuan hei notification a hian ta hian alo lang don ta ta chuan invite kan nei lo maro chu notification check na karam ti lang shim shim ani chu ni mai collaborate san invite thon dana ka chu pon sala reel sa tang kha chuan ati thei mek lo ka ti to ka bit post khala ka mo article mo ka teng kan post tang kan collaborate kan invite ka athon chu ola chuan ka soi tong kan mi kan thon donin tong pa thon mol tok lovin kan thon mai chuan ka teng kan param thona min lo accept sakla ti emo kan wa lo ka chuan kan kan notification an check lo chuan kan invite ka alo thonin om le mai te ni ti ka kai la to me pon sala ka collaboration invite ti dana ya collaboration invite enga thatna le thatlo na jotir lama kan soi to ka thak ton karenga lo invite lo siam ula lo pui ula ti ka ka du tu sam ya ka du sak na chon ya